Ole, katsanila kalo lom le fekatse tuntruma chuanin movie hmunom tak mai the final gal ti kan clear ho don ani a movie in tanna chuan next chuan kar chhunga bloodbath ti movie trailer lo ena chu movie a chuan anu po achang ve nge ani a enzo nu lok chuan anu po audition atangin a ron let vele chia chu vele max chuan anu amanda chu tuna auditiona anei mek part ai poa a theina san thu lo shilin mase amanda chuan a movie pakhat ringota mi ten an hriat chu alo du lo ani an let le lam chuan max chuan an bil tam zia te chu anu alo shila mase amanda chuan lo ngai ho hle in tukvera chuan a the chuak ta hmia a chumin hnuwa amanda chuan radio a hlate chu sakpuin next po chuan ani ni in a lo clear liam ve maya hlate chu sadunin chuti an hlim viau lai chuan next chuan in coffee chu amanda karta chuan ati bobal ta a amanda po chu chuan a ril ru lo la pengin chu vele motor dang nen chuan an in suta a ti chuan na satak mai in an chet chol pha ta ani kum thum lo liam ta a next chu ina lo omin anu ne na an video hluite chu alo en leta chumin hnuwa a thian nu pakhat garti chuan throi chuakin mexiana sirna a puitu tur tiu tor lo nein chupa hmutur chuan an kalani ti chuan cafe a chuan va in hmuin next tiu tor chu chris ania chuti anin zirtir lai tak chuan garti u naupa dan kan chu ron lut thutin a thi tar tlap lama ron kalve turin max chu aron som ta a ta chuan bloodbath movie an chuatur thu aron shilbok chu vele max chu lom vak lova chuak ngalin masedan kan chuan a kalani phot chuan a homok zong zong ati saktur thu a shille ta a chumi san chuan dan kan somna chu pomin theater lama garden nen chuan an kalta a mase chutlai hmuna chuan crispot chu a local ve reng ni in max chu anu film channa ani wanga support pek nan ani thu aron shilboka garti po chuan max step ani chu thla falin garti kalnu chuan chris chuan thalak chu enin anu aron fakle a chu vele max chuan vo in hi anu thi cham chi ani thu a shil ve boka chu chuan an borok po atikul ngal roi mai mase an borok ti sang khai nan max chuan movie a en ani chuan voi khattal anu a hmule thei thu ron soin movie a chuan tual tha mangin lo po ni se a hmule thei chu alom hle tur thu ron soya ti chuan an borok po zia le ta deu chuti mek lain chrisabiel nu hlui viki chu ron lang vele thutin chuti anin hmu chu thil thleng pa ngai ve mai ni om tak chuan ron soya mase christian omna twitter lama atarlan wanga shia ani thu ron soi ngal zata chumin nuwa cinema hall chunga lut hoin viki chuan college application a aboi hle thu ba ka Ederal chuan a chinfel pui vek thu te chu Chris le Max te chu aron shila chumin hnuwa Chris in Max popcorn le du lo a zo lai chuan Vicky po chu aron enroll ngal sata Chris le Vicky te chu kal dun ngalin chu vele garti chuan Vicky che dan vel chu alo soi sel ngal sata Max le Vicky te po a hma a lo in kom thinin garti chuan Max ne na an in kom thin te chu makalo ti hle bokani a movie an chuak ma deuh chuan dan kan chuan Max chu ron hmuin a local thaya wang chuan a lom hle thu te chu alo shila te chuan theater chunga lutin a movie a ron chhuat chuan Max chuan screen a anu amanda a hmu rual chuan a hlim hle a cinema a chuan anu chu nan siangin a changani a movie po chu chhuat chhun zom zelin nan si chuan hun liam to chanchin chu ke man neina a chuan a soi meka a thu soina a chuan Billy Murphy chu tuna an kem na tho hian kalin mase a thian te chuan an lo ti nom na thin chung chang chu nan si chuan a lo soya mi poi cinema enthusiast a chuan tu emo hian azu in lai chu thlo palin chu apodanoi maya an cinema en laya po chuan nan si thi don lai vel sin chu ron lang don mekin chu vele Max chuan a en thailo wangin pona chu tumta chuti mek lai chuan pakhat chuan in azial suk lai chu lo thlo vele che in zu lo busa taka atla ka wang chuan aron kang ta hlua kang mei chuan fire exit omna lama kan telawang chuan mi pui chu an tang thup mai
chumi hnuwa screen hnunga kung khara thuan shet rual chuan Max chuan midang chem thlau chu la ngalin screen chu a zai thler ta ngala alu rual chuan mak tak main ram hnuai chunga ron har thutin a thiante po chu amalte te in an ron lang diata chumi hnuwa motor tlan thom hria in kong lampan chuan an kal ta ngala an zona chuan motor chu ron dingin meiche pakhat chuan kong chin chu a ron zota chuti rualin dan kan chuan chu nu chu bloodbath movie a character pakhat tina ani ti chu alo sheve ngala Max ta thian ho chuan mak ti taka thlirin engma po an soi thei tak lo awang chuan tina thian pa kartle character dang pakhat te chu anin khal le ta ngala chumi hnu chuan ram hnuaya chuan vak velin ma se chuan reng chuan hu thei talova minute somkwa pahnih zet chu an kalkwal to ani chumi hnu loka ven ngai bok chu ron lang le in adan pa ngai te bok chuan tina chuan kong chin chu ron zot le a tun tuma chuan Chris chuan malam pan sel tur chuan alo shila an kaliam hnu chuan garti chuan mi mak takan ni thu ron soin dan kan po chuan a timer chu alo set ngala ti chuan khak le tangar ngarin minute somkwa pahnih liam hnuwa chia chuan van ngai bok chu aron lang le ta a tina po chuan ron zot le in tuntuma ve thung chuan dan kan chuan counselor an ni thu lo soin an motora an chuan tir ve ani phot chuan kongchin an hril tur thu aron soita a thiante chuan dan kan chu enin makan lo ti hle a ma se dan kan chuan du thlan tur dangan nei lo thu alo hril ti chuan motora chuan chuangin an tlan fel hnuwa kar chuan an tumram an thlen thu chu aron soita a motor hnunga tangpo chuan dan si chu ron harin chu vele Max chu hoile tin anu an hule chu a hril haina trablek leka ma se anu ne lovin heta hi chuan nan si ani ti chuan kem lama chuan lutin dan kan chuan movie chunga an thu aron soita a chu vele Max chuan an chuale thei dan tur chu zot ngalin dan kan chuan kum sang khat zakwa somriat paruk hun laya an thu chu aron hriat non tir le a chuti hun lai chuan an la pian ve lo thu chu aron soi bok ani chuti lai chuan character pakhat mi chu ron langin ram hnuai lampan chuan akala chu vele dan kan chuan a movie ang thlapa thila thlen thu ron soin midang po chuan a movie a mi ram hnuai kal hnu loka athi ti po an lo hre chuak ve boka dan kan chuan tu po lo che sexy falan chuan he movie a an thi thin thu aron soi le ta a chumi hnuwa viki chuan chutlai hmun atanga an chuwa ngala ngai thu soin kar chu a motor ho avadil ta a ma se kar chuan chabi chu ram hnuai lama lo pai dain an chong muthai ani phot chuan an man tur thuin a lo changa ti chuan chung chen ho chu chabi chong tura kal ngal vekin Max ero nan si mutur chuan kal thunga ti dunin nan si chuan card laka virginity hlawa tum thu lo shilin ma se Max chuan ti lo turin a lo tia chuti anin biak lai chuan Christian Max chu ron pot sangin ram hnuai lama chabi zong tur chuan a hruai ta ngala Max chu anu wanga buai lo turin a du ani chuti line le lama counselor ho chon mi thar lo lang chung chang chu lo soi hoin tina chon Chris chu chelo ati thu alo soya an chen public po chon karti chu kiu ta ti thu chu aron soi ve bok chuti lai chon nan si chuan khang mi thar ho kha counselor zinga an tel lo thu chu alo hre chuak ve mek boka le lama Max ta chen ho po lo lang le in chabi an mu mai thei lo wang chuan an lo be dong to hle a chuti lai chon ral khata mi i lo chu mu in dan kan chuan a movie kal lai an ti boy thei lo thu chu aron soi ngala sound effect ron ri chuak te chu share in dan kan chuan tual tha mang bili alo lan hun che ani ti chu a hre thiam ngala ti chuan bili po chu ron lang ta ngalin mi le atom pui pa chuan bili aron kal ti po chu an shelova ti chuan an na chu an ti chun zom mep mai chuti lai tak chuan bili chuan mi pa zok chu aring ron her clear kropin mi chu are kang ngala a than sui ngal bok ti chuan mi ruang chu choi kangin Max ta thian ho ma a tak chuan awa vom thlat ta chora bili po chuan chung ho chu a mu zui ngal bok chu vele Chris chuan tlan sewa tura au ngalin ma se dan kan bok chuan top turin a lo tia ti chuan dan kan chu bili chuan ron bei ta chuang lovin
a movie a atel ve lo wang ani thu te chu dan kan chuan ron soya a movie top ma an chu thei lo thu le mei che dam nung ber chuan bili atha ma chu an chu san thei lo thu chu a thian te shil ngal bok ani an movie tan na po hian sin dot le alan ma chu mei che dam chuak nu po ala lang lo ani dan kan chuan a phone te chu phorin bili chu ein selfie pui vela ma se chu ti lai chuan bili chuan ron pan na in dan kan po chuan alo hlau man hle a ma se bili chu kalson le main a thian te po chuan thil thlen dan an mu chuan an lo nui ve mai a ma se chu ti lai tak chuan chem sei chu dan kan lama chuan a ron thlok phei ta fuwa mai dan kan chu tlunga le midang po chu hlau tak chuan kem lama an let ta ngala chutai mun chu chua san tomin ma se an om na nga ya bok chuan an chuak le zela an chua san theilo wang chuan max chuan in a movie top ma chu an tlan chet san theilo ti a she thiam ta a sin dot le a chuan an thian ho chu kem chunga chuan thukwalin an lo zai thap thapa chuti an zai lai chuan karti chuan midang chu bili om chung chang an thil fata ngai thu a ron soya ma se viki chuan counselor ho chu she thiam tura an fin tok lo thu a ron soi ve ngala chuti mek lain pon lama kar lo thleng ve che in mei che dam chuak nung ber tur pola ani mela chutlai mun chu alo thleng ve che ani nakina chuan dan si po chuan slumber party atana in bot sei tur chuan midang chu alo shil ve mek boka chuti mek lain kem chung lama po mix te thian ho chuan an ruam man na siam dan tur de chu lo soi hoin counselor ho bula ve a an mani le mani in chan himtir thei dan kong te chu an lo dap ve mek ani viki chu tina le pola chu a chan tur pi ka anda a Chris chu garti chuan Blake Max le anu tiang chuan rom man na an siam ta a chuti lai chuan viki chuan Max chu nansi anu ani tak tak lo thu aron shilba ka chu ngai ton atanga kalbo thur chuan aron tia chumin hnuwa an hna theu ti tur chuan an in chen dar ta a ma se chen khat chu an tatlum ngal mei thei lova viki le tina te po lo langin tina chuan viki dam doi bur chu alo mu chuaka ma se tina chuan atana a that lo thu chu alo shil ngal fata chu tiang chen Chris chuan kat chu lo thli thlai ve bokin ma se kat chuan Max khwai khem hlak adu thu aron soi chuan thinremina kut chu her saka lelama garti le Blake ero chu an lo in po ngal veo mai nakin de wa chuan Nancy po virginity loss chu tumin card ne na ti dun chu atum ta a Max chuan a thil tuma shed lock wangin top tier tum chuan a pan ve ngala ma se Nancy chuan mi special tak anga in shed adu thu lo shilin chu vele Max chuan a tan chuan mi special tak ani thu a shil ta a movie duan lok sa alo ni angin nakina chuan card po kor Halloween aron lut ta a chuti mek lain Crispon 12 thatu bili a sound effect thoma shed wang chuan ngai Halloween cabin chunga chuan Max zongin aron lut ve chia boka card ate omna room han thlen chuan noilama garti che thom chu an shele ta a chu vele midang chu garti lampana tlan khom fatin garti chu alo chi ai hle a garti chuan Max chu bili chungchang counselor ho shilvat tur chuan alo ti ngal bok Nancy po chuan bili a minga shed roll chuan thil shed chuan in bili a chanchin chu counselor dangte chu a shil tangala an thut khom thap lai chuan engemaw thil var hi ceiling atanga ron langin ti chuan bili a thon thu chunga chuan a movie chuan a hruai lut ta a kumsang kha chu ko somnga pasari hun lai ni in hun kalto ani wang chuan Black and White in engkim chu alanga Max a thian ho po chuan hun liam to an omti an hrethiam ve ngal bok chumini chuan bili chu a thian dangte chuan lo tinom na in a thian le midang shim shim chuan bili hi an tinom na thin shim shima ti chuan bili chu a himna tur ni anga in ekin chunga chuan a in kalnan ta a chuatir tu min a counselor puite chuan puak theithil chu an vom lut ta a ti chuan puak in bili chu na ti na tre ta chel chu la chu wang chuan bili taksa chu kang chena sa hle in thar degree ban an ti ang chuan a kanga a mel da chu alo chiat tak veka wang chuan mai kor ta chu siamin phuba lak ngei chu atum ve ta a ti chuan counselor dang pariat te chu amalte te a that ta diatin chutatang chuan mi te chuan bili chu ram hnuaya khusa a ala dam ve reng chu an ring ta thina counselor bet thar te chunga chuan phuba la ta zelin
mi te chu a that ta thin ani ti chu an ngai dan alo ni ta a hun liam to atanga an let let chuan bili an a thian de a tha wanga garti maya thisen chu alo la kai renga counselor ho po chuan chu chu long mu in an hlau ta ke ma wang chuan an tlan chuak ta veka chu vele max chuan bili a thi ma chu chutlai mun atanga an chuwa theilo thu chu aron shil fia ta ngala ma se chu ti chung po chuan pola le karte chu hlo wangin an atlan che thawa chutia motora an tlan lai chuan an ma taka dan kan kha ron lang thutin ma se pola chuan a motor chu ti ding du lovin dan kan chu asutlang ta mia a chumin nuwa ban chu su in an che sual zui ta ngala an chet sual na awang chuan kart chu invert chuak ngalin a thi zui ngal boka chutiang che in pola po motor puak wang chuan a thi ve ngal boka ni chuti an boi noi noi lai chuan Vicky chuan counselor ho chu mishing tak tak an ni lo thu shilin movie chunga character mai an ni ti chu a shilta a chumi nuwa in chunga chuan lut hoin thil omzia chiang zokin counselor ho chuan shilta zela chuti lai chuan tina chuan life jacket an hak tir tlat chan chu aron zota Chris chuan lo shil fe in slumber party an nei tura chuan tina chu midang mu nom ti atana in phel sexy vel tur thu a shilta a chutianga ati chuan beli chuan zui ngal chat tur thu a shil ngal bokani chumin hu chuan Vicky chuan pola athi ta ka wang chuan mei chedam chuak nung ber turan ruata ngai thu soin amale ama chu aron in thlang tangala ma se Chris Legarty te chuan chumi rol tura varchen a ngai wang chuan Vicky chu atlin chia lo thu soin Max chau chu chumi atana tling ani thu chu an ron soi boka ama ero chu Max chuan ati thei angem ti achian lo wang chuan Nancy chuan ati thei arin thu aron soi ta a chu vele Vicky chuan ati thei lo thu lo shilin Nancy character chu mei che zak zum takani ba ka chumi movie a athi dona wang chuan ati thei lo tur thu a shil ani chu chuan Nancy ril ru chu lo tin a hle in tap chung chuan pon lama a chuak ngala Max po chuan zui ve ngal bok ti chuan thing buk noya thutunin Max chuan zep nei lovin Nancy chu athi tur thu a shilta a Nancy chu ron trap le in mi pa mangai tak tona fanu mel thatak ngai achak thin tu chu Max aron shilta a chutiang ati pui tling thei don talo chu Nancy chu alo lungai hle ani chuti mek lain cabin lama po Christian ro manne te chu lo soi fe in Billy chu an lampana an shwaya ngai tur thu alo soi meka aro manna chuan tina chu doktora atana ngai don ani ti chuan an savai chuanin an man ro mamo ang te chu an boi pui ngal char chara Suzuki te chu la in savom thang te chu an kama thalmu te chu la komin ban te chu an tan bokani nakina chun Vicky Max Legarty te chu an tiang chu zumin ma se Vicky chuan trabak thiama lo nei velo ti chuan in sum zo to lovin Garty hna chuan a sual thin em wangin ngai damaron dil ta a Vicky chuan Max chu anu amanda thi nu atang a hlat to hle thu ron soin Garty nena anin thian thatna te chu a thik thei hle thu te chu aron shila Max chu a huai sen thei em wanga ada san hle thu shilin Max chu tiang anga huai sen le tur chuan aron ti ta boka Max po chuan Vicky chu athi khera ngai lo thu lo shil ve bok ma se Vicky chuan an movie tan na 80s hun la ya chuan ami sual nu zo kani wanga thi a phu zok thu soin an pani chuan an in kwa ta a chumi nu chuan cabin lama let le in Vicky chuan tin ta a in ve na phel lo tum chu top turin ati ngala chumi nu a Vicky te thian ho an kal kian nu chuan tina chuan Vicky dam doi kha alo mu chuak le chi boka nakina chuan Nancy le Max te chuan an thalmu te chu lo bot sain chuti lai chuan Nancy chuan Max chu anu le pa te chanchin chu azot ta a Max chuan anu chungchang chu soin mero pui takani thu chu ashila in bezelin Nancy chuan Max chu an chuwa thei huna angai hle tur thu shilin anin thian thatna hriat rengnan ban bun chu apeta a Max po chuan Nancy chu khovel tak taka ron kal ve thei se ati hle thu shilin athi khera ngai lo thu te chu a shil ve boka ti chuan an hmalam hun chu hun thatak ni ngai se ti be seina ne na in ko in chuti anin ko lai chuan an hun du om tak chu an thian te ron ko thom chuan ati top ngala an ron ko chan chu tina chuan Vicky dam toy kha lo rui hle in
alo phur suwa hle a midang chon doctor tura midang rot mai an du lai chuan tina chon ati thei tur thu chu aron shil ta hloma ti chuan an rom man na kalpui hun pot chu alo thleng ta a kong ka pui chu hongin Nancy chon tina lam theinan music chu alo play boka ti chon tina chon a korte chu hlimin chu vele Billy pot chu aron lang ngala ral khata tanga Billy ron kal tina in mu chuan hlau wangin atlan sita ngala ma se amol lota Billy o nana anti an mani thangkam ngeya chuan a in ok le ngala Billy pon cabin chung chu ron lut trep to in chu vele Christian kongka chu alo khar ngala garti chu hrui zai chat tur chuan a tingal bok chu vele garti chun zai chat ngalin thingtum chu aron thlawk thla a Billy chu aron suta chor mai Billy chu Suzuki a chuan tangin chuti lai chon Blake chon garti chu amangai thu ashila in 4 pin chu mi hnuwa Blake chu Billy omna lama chem saila tur chuan akal ngala ama ero chu Billy khala thilovin Blake chu aron vit ta thut mai chu vele Max chon chau kalama tlan se ngal vek thur chuan atita a then khat in chunglama chho bokin Max Nancy le Krista chon thalmu al chu Billy lama an kap ngal boka ma se Billy chon nati omang pon omlo chumin huwa Max chu in chunglama tlan chho zelin tukvera tang chhuwa chu antuma Max chu kaltirin garti le Vicky ero anlo om hnu fual thung chumin huwa Vicky chu nan thangkam nung ber chu hnato tir tuma bein ma se ati thei ta hau lova chuti lai chon Billy chon le khabu da na lian set mai chuan rondel tirin an huaya chuan an tang tangala Vicky chon midang lo lang ve te chu kalsan tura ati hnu loka Billy chon garti chu aron fit ta pop mai chu vele Vicky chon garti kut chu lo von sakin an thangkama hrui chu voi khatan pot non le a in chunga tang chon khon war tui chuan Billy chu ron buakin thalmu alo alsa nen kang bei chu achuak ta hlua midang ho chong chu zuang chuak ngal vekin movie chunga an omawang chuan slow motion chuan an ta thlariai riaya mai alkara tang chon Billy chu ron zuang chuakin Max le bidang ho po chu an tlan chet ta ngala ram hnuai lama in zelin atopa Billy chuan anang chingta a chutia kalna tur dang an nei tak lo awang chuan Max chuan Nancy chu voi khat Billy a chanchin soile turin atita a ti chuan Nancy chuan soile in an rual chuan Billy chu hun liam tua an kalpui le ta a ma se chuti lai chuan no pangthen khat chuan Billy chu ron su thlu in a chem chu a thlo ngala chu vele Max chuan lo charin chuti lai chuan Billy no pangsok tlan lai po chu an muta chi a chumin hnu loka Billy lian sok po aron lang vele chi a bok Max chuan Nancy chu a thon thu tlar to ber soi tura ti ngalin a soi zor wal chuan hun pa nga ya an let le ngala tlan chia in an hnunga Billy po chuan alo zui ve zel aron mai to hle ti in Chris chuan ava beya ma se Billy chuan lo vit popin Nancy chu aman ngal bok chu vele Max chuan zui vatumin ma se Chris chuan alo danga Nancy chu om to lo thu alo shil ngala ni nakina chuan Max chuan Chris chu in te a biruk tirin Nancy zong tura kal ngal chu atuma ma se Chris bok chuan Nancy chu he movie a thi tur ve renga ni thu chu alo shil non le a ma se Max chu beidong du mai lovin Nancy chu a movie pa ngai aya adam rei to thu shilin Nancy zong tur chuan akal tangala ti chon hun kal to a Billy thon thu an hmuna kepin lampan chuan akal ngala chutlai hmuna chon kong khar chu ama alo in hongin mi le atom pui pa te ruang chu a hmuwa chumin hnuwa Nancy chu nungdamin ava hmubok Nancy chu lo in phuara hmu in Max chuan a phel tangala chuti lai tak chuan Nancy chuan Max chu Billy a hnunga a om thu aron soi ngala Max chuan bei tangal thutin ma se Billy chu alo chak hle a Max chu alo peileng dop mai Nancy po chuan Max chu ron pui ve bokin ma se an panhi chuan a peileng le ta dopa chumin hnuwa Billy chuan Max chu ron vitin chu vele Nancy chuan chemala a Billy chu alo vit ve ngal chuata tlungal top mai chu hun tha chu Nancy chuan hmang tangkain Max chu in telama chuan a hruai le ta a
in teya an lu nu chuan Nancy chuan Max chan thei dan tur chu hre chuakin Nancy chuan ama le ama ein thatani chuan Max chu dam chuak nung ber ani don awangin Billy thattu tur ani thei don ti chu angai tua chuaka ma se Max chuan Nancy chu meiche dam chuak ni tura ati chuan Nancy chuan achang tu nu ber ni tura duan ani lo thu lo shilin a lo reng lo thu chu Max lo shil boka chumin nuwa Max chuan Nancy chu anu amanda ani thu shil ta nge in movie star ni achak thei thin zia da chu a shil ta a shil som zelin Max chuan a tel lova chu adu lo thu da chu a shila ma se Nancy chuan Max chu a kaltira ngai thu shilin chu atum ta a chuak ma chuan Nancy chuan movie star ani thu shilin a chuak ta a pona chuan Nancy chuan a thomhno te chu Billy au pen na na phelta a ti chuan Billy po ron langin chu vele atop na Nancy chuan Max chu fly kiss va pe in Billy chuan a vetlum zui ta Nghal ani Nancy a thi rol che chuan Max chu meiche dam nung ber lo ni ta in chu wang chuan chakna te chu aron nei thar le ta a chem chu la in Billy bei tur chuan a kal ta Nghal boka ti chuan hlawna tel to map lo chuan Billy chu va be in ma se Billy po chuan chu diat lo mai a lo tumpik lo in bei ta selin Max chuan a chu thlu thei ta hlawa a chema sa chu tumin ma se Billy chuan a lo dan nuwa a sir lama chuan a pei Nghal a Max chu thole in Billy lam chu apan le Nghal a Billy po chuan a chem chu vom phein ma se Max chu nal tak mei na lo in buma chumi pa chuan Billy lu chu a fit tak mok mai ani ti chuan mi sual pa ber chu a thita chutia Billy a thi tak nu chuan a movie po chu top Nghalin wana chuan credit chu aron langta zut zuta chumi nuwa Chris po lo la damin Max lampan chuan aron kala ti chuan anin fop ta Nghal ani chumi nuwa screen chu ron eng pupin chin chang aron hriat le chuan damdoi ina anno om to a chuta chuan Max chuan parda phena tong thom chu hria in parda chu akwai son Nghal a ta chuan dan kan Vicky le Garti te po anlo dam chuak reng hi alo ni a chumi nuwa Max chuan an thil ton chu mumang mai ani nge ni lo chu zot Nghalin dan kan chuan a tak nge ani thu a shil nuwa chema Billy vi na nu ma lo om reng chu a mu ti Nghal a Max po chuan Nancy ban bun pek ala bun reng ti chu mu in anu hriat reng na ani tel boka wang chuan a lo ti hlim veng venga ma se chu ti lai tak chuan Billy sound effect ron ri chu an hrele ta tat mai room pon lam chu en Nghalin ta chuan doctor pa pakhathian nurse nu chu a lo che si ke pui vela chu vele dan kan chuan movie a an lo om reng ti chu a hre thiam Nghal a Billy chu tuk ver dar thalang ke chuai chuan a ron lut bok Max chuan a hman ro mu rem chan ang anga lo bei tur chuan a lo in ring ve Nghal boka ti chuan a movie po top zui ta Nghal ani ole ka video clear tu zong te in safai chunga kaloma video dot le kanin mule theu don nia mang tha vek ule